He thil hi i awi zawng a ni em? Lirthei lian tak tak tawn eng emaw zat a rit leh lawng lian pui pui engine te hi badam hriak hmang hian a tih nun theih. Kan awi lawng mai thei a, marawh chu kum za chuang kal ta khan diesel engine siam chhuak tu Rudolf Diesel-a khan kum sangkhat zakua a World's Fair neihna ah badam hriak hmanga engine a tih nun theih dan hi entirna a lo nei daih tawh. Fuel pangai mamawh kher lo. A kan theihna tura chakna, energy, a neih chhunga kang thei tur engine hi a siam chhuak a. Tichuan a hnuah lungalh thei leh tuihu hmang te rawn chhuak chho zelin diesel pawh hi a lo piang chhuak ta a ni. Diesel hi chak tak taka tlan theihna tur atana tuan ni lo mah se, petrol ina a tih ve theih loh thil a ti ve thei tlat thung. Diesel hi engtin chiah nge an siam? Engvanga khawl rit leh lian chi tinreng te hian an hman bik tlat tih te hi tun tumah chuan kan bih chiang dawn a ni. Petrol, khawnvar tui leh fuel dang te ang bawkin diesel pawh hi crude oil atanga lo chhuak a ni a. Crude oil barrel khat liter 159 vel dawngah hian diesel hi liter 40 chuang zet a chhuak thei. Kan hriat angin crude oil atang hian fuel hi chi hrang hrang a chhuak thei a, hetia an thler hran hnu hian diesel hi a la hman nghal tawp theih lo. Diesel ah hian sulphur a la tel avangin thlit fim leh a la ngai a, kan hriatthiam theih dan tur chuan tui chhun chhuah atanga tui lak chhuah hi fim kak mah se in atan chuan a la him chuang lo. Tichuan chemical nen sawng bawl lehin a pawimawh lai ber pakhat chu khawvawt hnuaiah pawh a khang loh a ngai a. Khawvawt hnuaiah chuan diesel hi sathau ang deuh hian a chhah ban tluk thei. Sawngbawl uluk loh chuan engine fuel line te hi a hnawh ping vek thei a. Chuvangin an thlit fim a an sawngbawl leh hnuah chauh diesel tak tak hi a rawn chhuak a. Truck, excavator, lawng leh generator te tinung turin a hman theih tawh. Mak deuh mai chu diesel hi fuel pawimawh tak ni mah se, tun hma kha chuan an hlut lem lo va. Oil industry awm tirh kha chuan petrol bak hi an ngaihsak lo. A chhan chu a hun laia lirthei te khan tlan chak theihna an mamawh vang a ni a. Diesel ve thung hi chu a hmanna a awm miau lo vangin hlutna nei lo angah an ngai thin. Industry lian pui pui rawn din chhovin khawl chak tak tak kan mamawh chhoh takah chuan diesel tluka chak hi a awm lo tih a hnuah chauh an hre chhuak. Anih chuan diesel hi engtiang taka chak nge a nih a? Khawl lian pui puiah hian ngati nge diesel hi an hman tlat kan ti mai thei. A hmasa berah chuan diesel a chak zawkna chhan hi chu a kan danah hian a ni a. A danglamna hi a rawn chhuah danah ni lovin engine chhunga a thawh danah hian a ni zawk. Petrol engine hian mei trek siam turin spark plug a mamawh a, mei trek a awm loh chuan a kang thei lo. Diesel engine hi chu a danglam thung a, boruak hip lut thungin nasa taka a inhip muk hnuah boruak hi a rawn sa ta vak a, tichuan diesel fuel rawn lut nen mei trek spark awm miah lo hian a rawn kang ta thin a ni. Hriatthiam awlsam zawk nan petrol hi lighter ang a ni a, rawn alh tur chuan talh nun a ngai. Diesel ve thung hi chu thil eng emaw tih muk vak a, ama rawn puak chhuak ang hi a ni a. A kan dan avang hian danglamna nasa tak a siam bawk. A chhunga pressure a san poh leh piston hi a nawr chak a, crankshaft pawh hi a ti vir chak ting a ni mai. Chuta tang chuan torque sang tak a lo chhuak leh ta a, chak taka pawh theihna a nei tihna a nih ber mai chu. Entir nan lirthei rit tak mai hi kawng chhoah i pawt ta a, diesel hmang hi chuan muangchang leh nghet tak, chak bawk siin lirthei hi muangchangin i pawt kal chho dawn. Petrol hmang hi chuan tlan chak hmasak phawt momentum hi i mamawh a, a tir atanga a tlan chak lawk loh chuan chhoa lirthei han pawh kal mai hi a harsa bik. Pahnihnaah chuan diesel engine te hi a let tam takin a fei zawk a. A design ah a innghat. Petrol engine ah chuan boruak hi a let riat atanga let 12 vel ana chauhin a inhip muk a. Diesel engine ah hi chuan a let 14 atanga 25 laia mukin a inhip thung. A inhip mukna compression hi a nat poh leh. Pressure hi a sang ting a, chuvangin diesel engine te hi chu hrawl leh chhah zawka siam a ngai thin. Kan hriatthiam theih dan tur chuan diesel engine hi chu khawl sawi sak tuar thei tura duan a ni a, petrol engine ve thung hi chu race car ang deuh hian chak taka tlan thei tura duan a ni a, hna hram thawk thei tura duan a ni lo thung. Hei chauh a la ni lova, diesel engine hian spark plug a neih ve lo vangin part chhe hma thei ang chi hi a tam lo bawk. Part a tlem chuan a chhe tur a tlem a, chu chuan hun rei tak chhung rintlak takin hna a thawh tir thei a ni. Entir nan diesel truck te hi kilometre nuai sarih atanga nuai riat chuanga thui an tlan theih laiin petrol hmang lirthei tam tak hi chu Kilometre nuai hnih atanga nuai thum velah hi chuan part chhia hi tam tak a awm hman tawh thin. Pathumnaah chuan diesel hi hman a him zawk a, a bik takin hmun lian leh hmun phui, enclosed environment ah hian a him zual. Petrol hi chu hu ah a chang hma em em a, boruak nena a inpawlh tawh hi chuan mei hi a man chak bik hle. Diesel ve thung hi chu hu ah hian a chang muang bik hle a. Boruak nen a inpawlh sawlh tur hian hun a duh rei zawk. Lawng lian pui puiah te hian hei tak hi a tangkaina a ni a, petrol hi chu a put palh a nih chuan hua changin boruak aia rit a nih avangin lawng hnuai lam pindanah te hian a tang thei a. Heng air pocket hian mei trek zauh a tawn fuh palh chuan lawng hi a kang emaw a puak thei. Hei vang hian lawng lianah te hi chuan petrol hi an hmang mang lo va. Diesel hi chu a him bik em vangin an hmang ta zawk a ni. A tawp berah chuan diesel hi a kal ral chak lo zawk a, fuel dangte nena a tam zat inang rau rauah pawh energy hi a pai tam zawk bawk. Diesel gallon khatah hian energy unit nuai khat singli sang sarih vel a awm a, petrol ah hi chuan nuai khat singhnih sanga vel chauh awmin diesel hian hna hi a thawk tam thei zawk. Entir nan lirthei pahnih hian thil rit tak phurin kilometre zanga laia thui tlan ta ang se. Diesel hmang lirthei hian litre za chuang hret a hman ral dawn laiin petrol hmang lirthei hi chuan a let a tam daih a hmang thung ang. Diesel hi a chakin a fei a ni ringawt lo va, diesel hmang engine enkawl senso hi petrol ai hian a hniam zawk avangin truck leh industry-a khawlte tan hi chuan a pawimawh hle. Kan sawi tak chhan hrang hrang te avang hian diesel hmanna hi a tam hle a, current a awm loh palh thutah pawh damdawiin, airport leh internet tih nun reng nan te hian an hmang a, khawl lian tak tak kan hmuh lem loh ah te pawh hian diesel engine hlir an hmang bawk. Kan la hriat loh takin khawvela diesel engine lian ber chu Wärtsilä RT Flex 96C a ni a. He engine hi inchhawng li vel zet a sang niin lawng lian tak tak container phur chi ho nawr kaltu atan hian an hmang a. He fuel hian kan harsatna tam tak min sut kian chak. Petrol hian chak tak taka min kalpui theih laiin diesel hi chu khawvel pumpui pawt kaltu a ni thung.